Chawnchhim dai ngulte then kuana ziaktu Chhantea Matthew-a pa. Ngurvalal Lalsan Bilh inah chuan Chawnchhim hovin an nun tak mi palite chu an ding zum dak mai a. Lalsan Bilh chuan rum nghutin, Kan haimual pasal tha te, ka pasal tha Bilh thang leh ka mite chu kan lusei bak thak ho hma an tlu maw? Thil theih pawh ni lo chuan, tiin a thinrim chu insawh tau sawk sawk mai a. A lal insei ruang maiah chuan vei tuak sekin rang zet zet hian a vaibel chu pak a. Chung tlangval palite chuan melhin, Kan chawnchhim lal Pitari chuan a chikhur zen ṭawm pawh min khap vel a maw? Lo ngai tak rawh se. Tun hi kan tawpna tur a ni lo. Sawng ho lam hawi sawn kan bek kan thle leh ngat ang, an ti leh a. Upa Singtu chuan ṭi dai hian, Lalpa, tunah zawng do han la thei pawh kan ni tawh lo ve. Kan ral thuam ni se Lusei hovin an khawm zo tawh a. Buhseng ṭulah ngawt pawh Zau tin hi kan indawm chhuah tlan a ngai dawn chu ni. Chua chhapah Haimual lamah hian a rang lamin lam kal kan intirh pawh a ṭul lawng maw? Tun tut tutah chuan chau rau ek kan thai mai mai a ni, a lo ti a. Lalsanbilh chuan thaw hakin, Ka pasal tha ka tawng chhan ve ber tur lah hi Lusei ho lama hriam chawi pawh ngam lo. Heng Lusei bak thak ho, a kum khaw thua kan hnuai leng ho lakah hian Tlawm ek tha hi ka tum reng reng lo, an ti leh a. Mahse, amah ngei chuan tun dinhmunah ngat chuan chawnchhim lam hawia hriam lek leh turin tlangval a ngah tawk loh mai piah lama ralthuam chawi tur thlengin a cham a ni tih a hre si a. A dinhmun chu khir a ti kher mai. A upa ten melh kualin awki nem deuh zawk hian, Eng tiang a ro han neih chi nge maw niang le? Kan buh te lah seng a hun ruai chu ni tawh mai a, an ti leh lawi a. A ruk tak chuan a mang a ang a ni. Upa Singtuh chuan, Lalpa, kawng dang awm tawh lo. Heng i tlangval te ka atanga kan hriat hi rinhlelh rual lovin a dik a. Haimual lamah pawh lam kal kan intir vat hi a tul a ni. Mahni chipui te nen ngei pawh tual thu chhe thei kan nih tawh hi, a lo ti a. Lalsanbilh chuan thaw hukin, Chumi tur pawh chuan tu hi nge ka tan a rinawm ngam ang ni? Kan pasal tha te ve lam lah hi Lal thu kawngka lah pawh an beng pawn chhi duh tawh lo a nia, a lo ti vin hlur mai a. Upa khawkip chu a lo inrawlh ve a. Nia, Lalpa, kawng dang a vang tawh a ni. I pasal tha te hian an do che ni lova, an rilrem loh zawngin chet i lak vang mai nia. A dik tak chuan an awm lai rengin Senpulh pasal tha te phung ba mai sawm a, i rawn bawk si lo. Ralrama hniak chhia leh do lak thu ah la an zai ngai hauh lova. Pasal tha ve lem ta chu an awm reng laia phung bawm insawm hmiah mai kha an dinhmunah inchan la han lawm viau chhan tur awm lo a ni. Tunah lah an ni tel lo chuan eng kan ni lo tih lah a chiang sia. Chuvangin Lalpa. Lal meuh mahni lah tlawmah la lovin i pasal tha te nen hian thukhat vawn phawt tum teh u, a lo ti a. Lalsanbilh chuan a dar han chhin ukin a tlangval pali te chu an melh a. In chin leh in thu ah in kam lo sum ang cheu. Min chhuahsan thei ang. Nep lutuk hlawm mai, an ti zui zek a. Tlangval pali te pawh meikhup a chhuakin sawi lo mah se ngaihtuahna leh tum thuhmun an nei. Chu chu Lusei ho lam hawia mit siai tawh loh chu a ni. Lalsanbilh chuan tlangau pa lo ding khawr hlan chun melhin, Nang lah hi kan thleng tlang mawm ringin duli tikiar a, i mawng te hi i tirit ve em em ringawt mai. Ka upa te thu ang khan ka pasal tha kher lun te, Suaipin leh Zekham te kha kan lalin a ina kai turin a sawm cheu i ti dawn nia. Tunah zawng kei Lalsan bilh hi ka va tlawm ta em? An ti hnuai vei rui a. A duh a a cho va a cho chhuak a ni zawk sia. Lusei ho ral chem lakah zawng an lo chu lua si lo nen. A phungbawm sawm ve te lah chu sawi ngai lovin an tlu zo chu ni tawh a. Tunah zawng tlawm ek a thai lo thei ta lo a ni. Zanah chuan a pasal tha Kherlun, Suaipin leh Zekham te chu lal inah rawn lutin Lalsanbilh chuan a lo ti tha kher mai. Pasal tha te erawhin an chin tur an rin zawn thiam deuh ruak avangin an kam an sum tlang hle thung a. Dawnfung pawh a hming lek chuan lekin lukai khawpa lem chu an tum hauh lo a ni. Suaipin chuan mit khap fak pah hian, Lalpa, a eng duhin nge keini ve teh lam te i lal ina kai tura min koh tak mai? Han ti khukin lal in chu reh zui thap mai a. Lalsanbilh chuan a pasal tha te chun melh kualin aw ki dam dup hian, E, ka pasal tha teu min ngaidam teu khai. Kei in lal hi ka dik lo chhia va ni. Insuk hlek leh inhawi zawng pawh dawn lo lekin ka che a, nangni aiin ṭiau ral pasal ṭha te ka ring a, in theihna ka hmuh kan a. Mahse tunah zawng nangni tel lo chuan eng ka ni lo tih hi ka inchiang ta. Kan tlangval te bakah kan haimual pasal ṭha te zawng zawng mi pali chauh tih loh chu Lusei bak thak ho kutah an tlu fai vek mai a. An ral thuam pawn hloh vek a ni. Chu mai ni lovin Haimual Lal fapa an hreng a, Pawl tlak thlafang det hma nge a tlan turin an ti bawk a. Kan mite tlukna leh thil dang kha chu eng pawh ni se, Haimual Lal fapa saw Lusei ho kutah a lu hlo a nih ngat chuan Haimual Lal tlirphut khian min ral en duh hial ang. Haimual lama lam kal turin tlak deuh hi Nang ni lo chu an awm si lo. Khawngaihin hrui khat min vawn pui leh hram teu khai. Tiin a pasal tha te chu ngen ngawl tak hian an ngen a. Ngur Valal in chu reh thapin khua vang kal lai an sawi ang hlau a ni. Pasal tha kherh lun chuan Lal chuan melhin, Lalpa, a tir ata Lusei ho ram vala hniak chhia lo turin kan ngen che a. Min hnetute hi Lusei vek an ni a. Chawnchhim ho phei chuan an chi khur hial min zen ṭawm tir a, tunah zawng engkim hi a khirh khan zo tawh dawn a ni. Chu mai piah lamah Lusei ho hi engtik lai pawh rawn er let thei reng an ni tawh a, Haimual lam lain min ral en a nih ngat chuan kan chan hi a duhawm fa lua lo a ni, an ti charh charh a. Lalchhanbilh chuan, Tunah chuan keiin Lal hian hawi lam ka nei thiam ta lo ve. Ka pasal tha teu hrui khat min vawn pui lul teu khai, a'n ti leh tawng a. Pasal tha Zekham chuan, Haimual khua chu kan chuan ang e. Mahse engti zawng maiin chawnchhim lam hawi sawn kan bek min thlek tir tum suh. Tunah chuan lei do la thei pawh kan nih loh hi. Kan chawnchhim lalnu thubilh engkim chu i hria. Naktukah kan chhuak mai nge? Han tiin chu thu chuan Lalsanbilh chu a va ti lawm teh lul em? Lalnu Denguri thu chun sawi chhawngin, Ka pasal tha te u in zai ngai lo chuan khawi lam hawi mah hian mit ka siai tawh dawn lo a ni, a'n ti ve ngial a. A rilru chhungril erawh chu hriat a ni lo. Ar talh dan chi khat chauh a awm lo ve tih chu a rilru lian ber a ni a. Chutah Suaipin chuan tho hluaiin, Umm, engpawh ni se naktuka kan chhuak ang e, tiin ngawi reng chuan an chhuak ta. Chutianga hun leh ni te an liam chuan thlasik boruak vawt vin tuk chuan chawnchhim khua chu tuamin awmtual mei aiin tlangval ho pawh an bawr khawm lat lat mai. An pasal tha te ruahman nangin Haimual ho lo lan hma chuan zan lamah ral veng an inda. Lam hnai neih kum a ni bawk a, buh pawh a nawlpui chuan in an thlen kim a. Lalzem pawh upa ten an kawlh belh hial a ni. Khuanu malsawm an dawng tlang a, hmeithai leh thawkmawh chhungte pawhin kham an thar a. Ramtina te pawh Tinchhawni te buh leh Lengremi te buh nen lam in an thlen pui tawh a. Lawmtharing hmeithai Sawitei te nufa tan chuan Lawmna tur hlir a ni mai e. Valupa te ruahmanna angin thawkmawh chhungte an khai chhuak a. Chawnchhim khaw inlungrualna leh inpumkhatna chuan an khua chu a ti nuam a ni. Thlasik erawh a na a, Zawlbuk meipui pawhin a e hlawh hle mai. An hmuipui pu Raltawna awmna lamah chuan an ri leh hak thin a. Valupa Rengliana leh Kawite pawhin an ze ngai te te chhuahin. Zawlbuk leh lengi runah zawng a tu han khum min ni lo ve. A saseah meuh chuan an ke zungpui an tawm hma deuh tih mai a ni. Tlai khat chu thlasik ni her liam ruai tawh tih hian hrumzial ho chu chhawl khimin mi panga vel hian chawnchhim khua chu an rawn lut a. Naupang ho chuan lo zuiin an ṭeh hak hak mai. An ni ho lah chu barakhaih zawh hlim ang mai hian an meng zak zak a. Raltawna te ho thlasik nilum hnung puak a, Sawitei leh Kapuia thu te pawh rang taka che chhuakin in lamah an ral thuam ten la a. Lalmual chun pan khawm ṭak ṭak mai. Tlangval dang pawn bang bik lo. Lalmualah chuan an ral thuam nen an ri khut khut hlawm a. Chutiang boruak teh nuaiah chuan nu ho chuan an fate lo au chel chul bawkin Chawnchhim khua chu an phu nuai nuai a ni ber e. Lalnu Denguri leh upa te pawh leikapuia lo dingin chung hrum zial ho chun lo thlir a. Thunei aw tak hian Lalnu chuan, Tah khan ding teu a tu khua ngai nia, a eng duin nge ka khuain rawn luh? a lo ti a. An ni ho chu ding chatin an zinga phan chang ber chal tle hlarh mai chuan, Lalnu Zaawm zah ngai teh khai, keini hi ral ena min en lo turin i khawngaihna ka dil e. Hai mual lal tlir phut upa hran lun thang ka nia, in kuta awm kan lal fapa tlan tura lo kal kan ni, an ti chuai raih a. Chuti lai chuan an hnung lam atang chuan Pasal tha Ramtina chuan, Lalnu, i pasal tha ten heng mite i hmakhalh kan duh e, a rawn ti a. Lalnu Denguri chu han kiai sakin, Ka pasal tha te nge nge in muanpui awm thin e, in duang chuan lo ti phawt mai teh u, han tiin an ni ho chu an rawn che nghal a. Lalnu leh Hrumzial ho inkarah chuan dingin Raltawna erawh chu Sazawna te nen Chawnliana awmna lamah chuan an ding a. Aimawia chuan chung hrumzial ho hnenah chuan, In zinga silai keng pahnihte khan in silai kha dah ro le, han tiin chung hrumzial pahnihte lah chuan an hlau ngang mai. An silai ken chu a ling taima tih mai turin rang tak chuan an dah. Rengliana te pawh silai nen chuan rawn thawk phei vein a him chinah chuan an ding langsar thiam kher mai. Lalnu chuan hrumzia lam chuan enin, Chutianga lal aiawin nih hrim chuan ka lal inah hian rawn lut ta cheu. Ka val upa te leh pasal tha te pawh kha a rawn lut ve ula, tiin upa te nen chuan an lut nghal a. Hrumzial ho erawh chu an la hawi zak zak mai. An kianga Lusei tlangval ten ralthuam famkim nena an din hual khup mai chu nuam an ti lo tih chiang a. Rengliana chuan, Hrum zial mawng khak ho, kan Lalnu thu kha inhre lo em ni? In va nep ve mawle, a lo ti a. Lal inchar lama awm Upa Hualroa fanu Tinchhawni chuan lo hre phak tak ang maw? Hrumzial ho pawh lal inchhungah chuan lutin pasal tha te chuan ralthuam nen an chhawm a. Chawnchhim lal insei ruih maiah chuan a in ep zawng a thuin lalnu chuan awki danglam chuang miah lo hian, In lal fapa tlan nana kan phut te chu in rawn tlin thei maw? tiin an melh kual a. Haimu lal upa Hran Lunthang chuan, Lalnu Zaawm i mi phut ang zat chu kan tlin e. Tunah hian kan tlangval ten khawdai an thutpui a ni. Khawngaihin kan lal fapa leh kan lakah hian zah ngai hram teh khai, an ti a. Upa phir tuala chu lo inrawlh vatin, Lalnu, min hrethiam teh, ka lo tawng khalh lawk teng che. Kan tlangval ten an thusawi kha va finfiah sela, a lo dik ngei nih leh rawn chhawm lut rawh se, a lo ti a. Lalnu pawh han bu nghatin Rochera leh Hmingthanga chu rang takin an tho va. Lalmuala tlangvalte chu kovin Ralna te Tawka te ho chuan tha tho zet hian an zui a. Lalnu chuan Tebiaka hnenah chuan, An Lalfapa pawh kha a zuk hruai chu a ro khai. Raltawna te khan rawn chhawm lut sela, han tiin Tebiaka pawh rang takin a chhuak a. Chutah Lalnu chuan Hrumzial ho hnenah chuan, In lal chuan thuchah cheu a nei em? An tih chuan Upa Hran Lunthang chuan, Nei lo ve Lalnu, kan Lal fapa tlanna tur kengin kan rawn ar kawh chhuah tawp mai ni, a lo ti a. Lalnu Dengnguri chuan a upa te melh ralh pah chuan, Hei hi in lal chu in lo hrilh dawn nia, Seifa te lam hawi hian a mit siai tawh suh se. Kan lam hawi a hriam in chawi emaw, kan ram valh chhunga kan hriatpuina lova hniak in chhia leh nih vaih chuan Inkhua chawpin kan mang vek dawn cheu a ni, an ti dam dap a. A awka chuan invauna tel hauh lo na, a thusawi chu a ti tak tak ang tih erawh chu a chiang si a ni. Upa Liandoa chuan lo tui hniin, Nangni nena kan inkarah hian khua vang ramri kham fel tak a awm a. Keini pawhin Ṭiau lui khan inhniak kan chhiah ngai lo. Seifate tualah pawh muangin kan len tir cheu a. Hetiang zawnga min chhawn fo a nih chuan lungbang sanga ta thlang tla ho kan nih hi kan theihnghilh hmak ang, a lo ti rum ve al mai a. Raltawna te chuan Haimual Lalfapa Chawnlian chu rawn chhawm lutin Haimual hrum zial ho chuan phu suau mai. Ram tina chu lo tawngin a hun hma chuan tumah khan in kut hmawr pawh chet chu a lo ti hmiah mai a. Chutah Lalnu lam chuan hawiin, Lalnu, he Hrumzia Lal fapa hi intiam kamna nei ngei tur a ni, lo tiin Lalnu chuan awlsam zet hian, Ka pasal tha te tih dan dan a ni mai, a lo ti leh mai a. Chutih lai chuan Rengliana chu eng emaw tal sawi ve chak hian a ka chuan ang deuh zuau thin a. Mahse an sawi mai tur a hre si lo. Ramtina te ho ina an hmakhalh zel mai chu a ruk tak chuan a lai na tak zet a ni. Lalmua lama thawm a rawn awm chuan rang takin an ngaihven nghal a. Kaiṭian a rawn rik rak hnu chuan Rochera leh Hmingthanga chu silai pu hian an rawn lut a. Lalnu, an insawi ang nge chu ni e? Senu fa leh silai pawn rawn keng nge a ni? Hmingthanga chuan an tiin Lalnu chu an bu nghat a. A ral Tawna chuan melhin, Tawna, an Lal fapa khan phelh rawh le. Kan pasal tha te thu ang khan he lam hawi hian i mit i siai tawh tur a ni lo. Kan lam hawi a hriam i chawi leh nih ngat chuan lainatna leh zangaina dawng tawh lo vang. Chu chu i hria maw? Han tiin Chawnlian chuan a kut a nuai nawk nawk a. Ka intiam e, khawngaihin min nun lul ro khai, a ti tham tuak mai. Lalnu chuan, Kal rawh u, kam tha pawhin ka chelh lo mai ang cheu. Ka mite hian an ngaina dawn hauh si lo cheu a. In tan chuan helai awm reng loh hi him zawk ang. Ramtin khawdai thleng va thlang cheu, an ti a. Haimual upa Hran Lunthang chuan, Lalnu Zahawm kan lawm e, tih pah chuan an chhuak ta. Ramtina te thian ho chuan chhawm zelin kawt chhuah thleng chuan an thla. Raltawna chuan kawt chhuan thlen chuan, Tikhan kal vang vang ula, Lalfapa, nangni leh keini thla khat a leng te hi in mu leh ar zawnga chet lak fo loh tur a ni. Chuti ni lova chet lak in tum tlat a nih chuan a che hmasa ah kan tang tawh ang. Engpawh ni se dam takin u le, han tiin Chawnlian pawh a lo bu nghut a. Zan khawvawt pawh sawi lo chuan an se zawl chhuah ta tawp mai ni. Pawl tlak thla hmang liamin thlasik vang lai tak tak a ni ta. Chawnchhim khua zawng a vawh dan chu ngan tak a ni. Raltawna meuh pawh a pawn chhuak peih lo a ni. An chhuah chhun pawhin hmeithai sawitei te run a nih loh le. Upa Hualroa fanu Chawnchhim chuan kite Tinchhawni te run chu ni mai a. Mahse Tinchhawni te run zawng Hnam sawmin leng zah zet an lawi zan tin a. Rengliana te ho lain intineitu zet hian tap an kual run zel mai nen. An kam chhak duh dan te lah chu a lei ko zawng hlir mai nia. A na zawng phei chuan an lawi ngai lo. Tinchhawni mit mei zawng ro cher avang chuan an hmu teh meuh mai. A kum tluana inlawm an ni nen. Duh ni se Rengliana te mai mai chu dip ria thak thei an nia. Zan khat chu puan hlapa intuam khawr hlan chung hian Tinchhawni te run kai zai an rel a. Aimawi pek chuan bak hluk hian, U Raltawn, kan u Rengliana kam min chhak khum dan teh chen hi ka ning riau mai. A bikin keini ho hi min tai kum khua mai chu nia. Val upa ve si hi a kham awm riau a ni. Eng emaw tia chhan let ve chu ngai an ti bal bal a. Naute u, an ni hi zawng menah thlak mai mai teh u. Hetiang tur reng a duan hin nia. Ral tawna chuan a lo ti sam mai a. Tinchhawni te tual an thlen chuan inchhung thawm chu lo ri mam mamin Hmingthanga chuan a rochera chu an melh a rul a. Zanin chu chhawni la kaihna bulah su vel kiangah kher thu ang tiin a nui suk mai. Kai ṭen chu rap riin Raltawna chuan, Chhawn hmelṭha, keiniang valna ran tan inrunah mawng hunna awm ang chu maw? An ti deuh kher a. Inchhung lam thawm chu reh ṭhapin Tinchhawni chuan, E, lo lut ro khai. Keini inah te in rawn len ve duh phawt chuan le, lo tiin tlengrel sawnin an pen lut a. Tap kual ruhna a reng lian a lo thu kul rut mai le, a hmel ner nung chu hmuhin Rochera chu kiai sak mai. Cherpianga chuan nui deuh sung hian, E khai, kha kan pasal tha thang that la thei te chu helamah hian mawng rawn hung ro khai, a lo ti a. Raltawna chuan bu nghutin, Khawi nge tap mai eng chim phak hian Chhawni te chhuat dai hangah hian kan nghavang tluk tual teh ang, a lo ti a. Chhawni zawng a ram tuk thla kan chuang kai anga, a sei hmel mawi leh a bahsam chhawl leng kan tawng leh ngei dawn a. Dam man hi awm hliah hliah mai ni. Hei Rochera te nen hian lawmah kan hauh tlat che ni aw, an ti zui a. Raltawna hian engmah sawi lo mah se, a naute kam chak dan kha a hre ve vek a, a hunah chuan a naute tan a ding thiam tak zet a ni. Awi, in ti zahthlak em mai a, keini ve teh lam, kan tha te tlem si a, haw teh u, meilum lamah hian lo thu rawh u, tiin an tawlh rem hret a. Aimawia leh Rochera chu a kiangah thu tharin, Khawi nge, kan chawnchhim chuan kitela chhum chu ka lo zawm sak ang e, an ti a. Chu zan zet zawng a ral tawn an a zian chhuah tak tak a le. Rengliana te pawh han hi dai dak chuan an lo nui ve put put a. Rochera leh Tinchhawni ten remchang la a, meiling an inchhuan sak chen pawh chu an hre chang lo. Amah ral tawn a kha ni tlat mai a. Hetih lai hian Haimual lamah ve thung chuan Lal inah Laltlir phut chu a meng vual tup mai. A pasal tha Seizarem chuan melhin, Kan pau thangte ve lem khan Lusei bak thak ho lakah mai mai pual chang hmul ang ka thlau lawng e te kha ti vel a. Tunah amah ngei pawh pial ral a kai a, nep lutuk mai. Kan ngur valal pasal tha te velah khu Lusei ho lam hawi a hriam lek an tum si lo. Kei hian an lakah tlawm ek ka thai dawn em ni? Tiin a vai bel chu an pak sek sek a. Chutah a fapa lo thu kun lup lam chuan hawiin, Kan Lusei ho chuan engtin nge an tih che? I lakah kut an lek em? An ti a. Chawnlian chuan a pa chuan melhin, An laka Lusei ho chet dan chu lei la thei ang ber chuan an sawi a. Ka pa, i ropuina chalin min tiam rawh. Khung Lusei ho lakah khuan kan tlawm tur a ni lo. Kan silai te kha kan la let leh vek tur a ni. Khu khua khu ding leh ngai tawh lo tura nuai chimih ka duh, tiin a pa rilru no chu a dek thiam kher mai. Laltlirphut chuan a aw han thian hrukin, E, ka tiam a che, ka fapa. An lalnu pawh i duh thalin khumpui kaipui dawn nia. Lusei ho laka tlawm ek thai hi ka duh zawng a ni lo. A ti ta tun tun mai a. A pasal tha Seizarem chun melhin, I thiante, i unaupa ngei Dozarem phuba la tur hian i inpei em? An ti a. Pasal tha chuan bu nghatin, Lalpa, phuba lak mai piah lama i ropuina belh chhah turin khung lusei lam hawi khuan hriam ka lek dawn a ni, a lo ti ve leh a. Upa hran Lunthang chuan ṭi deuh dak hian, Lalpa, i rilrem loh zawnga kam ka chhak a nih chuan min ngaidam la, eng emaw ka lo sawi ve lawk teh ang. Khung Lusei ho lakah khuan kan thinrimna khuan van a tawng tak meuh tih chu ka hria e. Phubala ka phing chil vek pawh kan duh tlang a. Chuti rualin kan dawn khan kil tin dawn thleng se ka van ti em. Ka mit ngeiin ka zu hmu a. Lal Pitar awp khua mai mai tia pal mi niin ka hre lo. Kulh lah an nei tha. An tlangval te lah an phai hnah hriam satliah mai mai lo. An pasal tha te lah khu tlang chhuak pasal tha te aia an nepna awm lo ve. Tunah phei chuan an hming a thang hle tawh zawk ang. Ral thuamah ni se keini aiin an chung nung zawk tih chiang tawh a. Kan nu thuri zuam ang ngawt hi an ni dawn lo a nia. Uluk taka ral kan rel hi a tul a ni, a lo ti charh charh a. Upa men tial pawh lo tawng ve in, Lalpa, tunah chuan lo va hun chho tawh a, mipa fa ten ral kan do ngawt mai chuan kan inṭam chhuah thei mai ang. Kan upa thu ang khan keini ho ngawta chet chhuah hi a him lo thei a nia. Kan pasal tha leh tlangval te ka ring lo lam ni lovin Che sual palh thei kan nia, a lo ti ve chap chap a. Laltlirphut chuan rum dutin, Ka upa te nangni hian a engatia ka thu hin kalh fo mai le. Kan mite phuba la ngam lo tur khawpa lal dawi zep em ni ka nia. Min thlahtu ten Ṭiau lui kanah thlang an tlak tir. Lusei bak thak ho lakah hian kan tlawm ang maw? Thil theih pawh ni lo chuan. A tul a nih leh rih dar lal ngen pawl lamah phung bawm kan sawm mai tur a ni. A duap zawng leh thati thum zawngin kam lo chhak sek tawh lo teu, a ti ta zek mai a. Upa hrat lun thang chuan upa men tial chun melhin a dar a chhin uk ringawt a. An lal chapona hian enge nghawng theih tih lah a hmu chiang a. An lal lah chu a fapa chuan a hmin hneh si. An tan eng han sawina khua chu a kaw tawh si lo va. A nih nih kan ni tawh mai ang chu, an ti rilru ve ta ngawt mai ni. Laltirphut chuan a pasal tha Seizarem chun melhin, Pawlku thla chu ngeiin rih dar lal ngen pawl hnenah han kal la. Ani zawng thisenah pawh ka lai na nia, falu chawi lo a leng an nia. Chawnchhim lusei hmeichhe lakah tal falu chawi ve thei mahna. Thiam takin i kam i chhak dawn nia. Phawkhat min tawmpui theih dawn a nih chuan chapchar aw len lai tin zawn ila. Ka pasal tha i lo tur leh i kawi te lo tur chu ka tlangval ten an lo vat vek mai ang. Khu chawn chhim khua khui lak a, kan mite thisen phuba hi i la nih ngai chuan Sangal khawng hrangin ka siam ang che. Tunah pawh ramhual ten i lo tur atan ei duh ber an thlan tir dawn che nia, an ti a. Seizarem pawh han nui sukin, A, Lalpa, chutiang em em chu a tul pawh ka van ti lo em? Phuba leh Saihlum a nget thei lo ve, an ti thin a. Kan mite thisen man chu Lusei bak thak ho chuan an tel mawlh ang, a lo ti ve dap dap a. Rih dar lal ngen pawl hi la va lai tak a ni a, Laltlirphut pa leh ngen pawl pa hi unau an ni. Helai ramah hian phawkhat vuana ding dun kumkhua thin an ni a. Laltlirphut sawi angin Lalngen pawl hian falu chawi lo va, a hmei te lakah pawh la chawi chuang lo. Khawchhak ai en thiam a rawn awl lo va. Thawi lak chi hrang hrang an tih hnu pawhin eng an ang thei chuang si lo. Thlasik sul thum liam ta ah khan Lusei thisen a inthawi a ngai tiin ai en thiam chuan a rawn a. Lalngen Pawl chuan a pasal tha pahnih Hriangmun leh Tlutpun chu tir a. Tiaului kanin Kawimual ramvalh an dai lut a. Kawimual mi leh sa Lusei nula pahnih chu hawnin Chung mite thisenah thawi an lak pawh chuan falu la chawi thei chuang lo. Aian thiampain Lusei hmeichhia te ah chi thlah la tia a rawn ruk chu hriain chu chu Haimual lal Tlirphut hian remchang a lak a tum a ni. A tukah chuan Seizarem leh a kawite chu Rihdar lam pan chuan an chhuak ta. Rihdar hi Haimual atang chuan nikhat leh chawhma kal chauh a ni a. A rukin Lal leh Seizarem te hian engkim zan lamah an sawi dun leh a. An thubilh ruk danah chuan Chawnchhim nula hmeltha khual thang chu Rihdar Lal ngen pawl hi si hmuh an tum a ni. Haimual Lal Tlirphut hian a hma Ngurva lam te nena an inremsiam tawhna kha hre rengin Chawnchhim ram vala hak zuk zauh leh an Lal fanu chu a fapa tana neihsak a tum thung a. A fapa erawh chu engti kawng mahin Tiau lui pel a hniak chhiah tir a tum tawh lo thung. Ngurva lam pawh beng thar a zai a tum tawh lo va, a khu erawh chu pal tir nge tum thung a ni. A chhan chu an pasal tha ten Lusei ho an hlau nia a hria kha a ngaihdan a pel tlat mai a. A chapona leh a duhamna, a pa fin ver vekna hian anmahniah ngei pawh hian a rah tha chhuang em le? Ri dar khua chu Haimual pasaltha Seizarem leh Kawi te chuan an lut ta. Lal in chu pan nghalin chutia mi pali lai mai a ralthuam chawi a khua rawn lut chu khawtual mite chuan an lo hmu duhin naupang ho pawh an tawm im khawp mai. Lalmual an thleng tep tih chuan Dingro tu khua ngei ni A rawn ti chang ta rat mai a. Pasalṭha Seizarem chuan ding datin aw lo chhuahna lam chuan hawi a. E, pasalṭha, i kut lo sum teh khai. Keimah Seizarem ka ni e, ral kan ni lo. In lal hmuh tum mai kan ni e, han tiin Rihdar pasalṭha Hriangmun chu a rawn ding chhuak a. E, a ni maw? Ral thuam in chawi si a, chhawl in khim si lo nen. Kan lo ral en ngawt mai dawn cheu asin. Kha in panga dam tha maw? A lo ti a. Seizarem leh Hriangmun hi Haibuh muala tumpang pel a lo intawng tawn nia. Hemi tum hian Seizarem hian tumpang hliam laka Hriangmun hi a lo chhan chhuak tawh a. Chuta chin chu khualkar unauva an inman zui ta ni. Seizarem chuan bu nghatin, A dam ti la. Kan pasal tha te chawnchhim lusei bak thak ho la kan tlu vek mai a. Kan lal fapa pawh kan tlan hlim hlawl a ni. Kan silai pawh kan hloh nual a. Chuvanga in lam hawi a hniak rawn chhia kan nia. In lal hi a hmuh thei ang chu maw? Han tiin hriang mun chu a lo ner suk mai. E khai aw, a ni tak maw? Engkim ka rin zawn thiam e. Lal chuan hmu phawt mai teu. Tlai lam erawh chu sarep kan ngah lai tak ania ka lo ring dawn che nia, an ti a. Seizarem pawh chuan, E, ni rawh se, lo tiin Rida lal in chu an pan ta. Lal in luh chuan dil dak dakin lal ngen pawl chuan a lo chhang a. E, lo lut ro khai. Ka pasal tha te nena inthu hmawr lam kha ka lo hre phak a, ka unaupa khua te ni maw? Lo ti vatin Seizarem te pawh thlamuang tak chuan an awm a. Lal inah chuan lal leh upa te chu meilum kual chuan an lo thu thap mai. An hmelah chuan zawhna a chhiar thei a. Kha a rem dan ang ang khan thut hmun lo rem teu. Tlangaupa, nangin an dang lo hnawn tawh. A eng duin nge maw ka khuai an rawn dai luh teh tlat chu le? Han sawi teu le. Zangkhai tak chuan a lo ti a. Pasalṭha Seizarem chuan bu nghatin, Nia, Lalpa, i hriat ang khan Haimual Lalmi leh sa te kan nia. Kei hi a pasalṭha Seizarem ka ni. Tiin thil awm dan chu an sawi dap dap a. A thutlang kawm nan, I unaupa chuan i tan leh kan tan hnem hna na awm ngei beiseiin i hnenah min rawn tir a ni. Khung lusei lam hawi a hriam lek turin keini mai chuan ralthuam kan ngah tawk tawh si lo. An tih charh charh chuan Lalngen Pawl chuan tap lam hawiin a nupui chu an melh a rul a. Kan ai en thiam pa rawn angin lusei thisenin kan inthawi tawh a. Mahse eng kan ang chuang lo chu nih hi. Khang kan lusei te hnu lah kha an lo bih zui malek a. Khutiang lusei bak thak ho lakah mai mai engah hriam te in hloh ni? A lo ti nghal pang mai a. Chutah thutak deuh zawk hian kan unaupa laia na phungbawmah min sawm a nih chuan tukhum chhah chu kan lo chhawn hauh lovang cheu. Chapchar aw len daih intin zawn bawk a, remchangah pasal tha te nen kan lo sawi ho veng e. Ka pasal tha te tel lova thu an keuh ngawt zawng a fel lo. Han tiin pasal tha Seizarem te pawh lungawi zet chuan zanriah bar turin pasal tha Hriangmun in lam chu an pan ta. Zan lam ro zawng a hming lek a rel tur a ni tih pawh an hre ve kar a ni. Zan lamah chuan Rihda lal inah chuan lal leh upa te baka pasal tha te an kim thap mai. Haimual pasal tha Seizarem pawh thu ve kharin Lalngen Pawl chuan chhun lam thu bawk chu an thet leh a. Lal chuan a pasaltha te hnenah chuan, Ka unaupa hian Lusei ho lakah a pasaltha te chan a, ralthuam a hlauh nual bawk a. Chu mai ni lovin a fapa ngei pawh an hren sak a, an tlan chhuah tir a nih chu mawle. Ka pasaltha te u Tiau lui kanin hniak in chhia hi a tul dawn ta ni e. A hrim thu ah enge maw in ngaihdan? Han tiin Hriangmun chu lo tawng vat a. Lalpa i hawi lam apiang kan hawi ange. A engatia kan lusei hnap dawk ho chu an inlek viau mai ni. A tul a nih leh an khua chawpin kan chimih mai ang chu. A lo ti awlsam leh mai a. Lalngen Paul chuan a upa te hnenah chuan, Ka upa te kha enge maw in ngaihdan le? An ti leh chuan a tuamah chu a thu kalh zawnga kam chhak an awm lo. Pasaltha Seizarem lam chuan hawiin, Ka unaupa hnenah chuan ti hian i sawi dawn nia. Ka pasaltha ten ka tlangval te nen vau thla i khuan rawn lawi ang. Kan inremna angin engkim a ti tur a ni. Ka pasal tha te hian Lusei ho laka an ral lak engkim an ta ni bawk ang, a an ti dap dap a. Seizarem chuan bu nghatin, E, Lalpa, engkim ka lo hrilh ang e, hmel hlim tak chuan a ti a. Lal chuan a nupui chuan melh a rulin, Ka chanpual tur Lusei nula hmel tha kha a tu maina tawh pawhin tawk tur a ni lo. Kha kha chu ka pasal tha te kut tur a ni, tiin an vei nuih suk a. Seizarem pawh han kiai sakin, Aw le, Lalpa, khu Lusei Lal Pitara khu, a pasal tha tuai tir te vang khuan a hram hraw viau mai a, a khua chawp khuan kan ram mai ang chu. Meivapa kan chantir vek dawn lawm ni? An tih chuan pasal tha tlut pun chu a lo nui huk a. Chungte chu kan til thenna lam tak alawm le. Lusei tuksam zial te zingah khuan han beih tham ve deuh te hi an awm ang chu maw? Tih pah chuan an nui suk suk a. Pasal tha Seizarem ten an khuan thleng a. Laltlirput hnenah engkim an an thlen chuan Laltlirput te pa fa chu an va hlim si em? Chawnlian chuan a pa chuan melh a rulin, Kan Lusei hnap dawk ho chuan nuam an va sa dawn lo rua em? Ka pa, an pasal tha te khu a chaih ngatin helai hi rawn chaih thlen tir teh, a ti sauh sauh mai a. Laltlirput pawh chuan, E, kha lam kha chu ka pasal tha te kiangah khan sawi ta che le. Eng pawh ni se, ka pasal tha. Nangin kan tlangval te lo kam thawt ang a. Vahsan lak zawh rualin an hriam te lo tuai hnum se la. Tun tum zawng che sual thiang kan ni lo a nia. Phur zet chuan an ti a. Lalduhsakna dawng pasal tha Seizarem pawh a phur kher mai. An hriat loh thil pakhat erawh chu Chawnchhim khawtlangval leh pasal tha te rilru put hmang chu a ni. Tunah chuan thlasik khawvawt vin tuk mai pawh a zia chho tan ta. Rochera te pum pawh lunin an ri laih laih reng mai a. Lalfanu Ngurthanila chuan tih tak te hian a nu bula thlawhhma neih ve chu lo ngen a. Chemi ka khua te zarah kan zem a mi ngawt pawh kan ei seng lo a nia. An hna leh rah ni se kan cham ngai lo. Ka pasal tha te zarah sa ni se ei sen loh kan rep a. Lo neih ve kher chu enge maw tulna le? Sadai ek ham pherah tuha kuai thang lai ni si lo, a lo ti a. Ngurthani lah chuan, Oi, ka nu hetia tu zana awm mai mai hi khu a har duh em ai. Ral an hnai pawh ni lo. A rual pawlna tan hrim hrim pawh lo neih ve ka duh. Thian nutin chhawni te pawhin an nei a, a ti nawi ta nak mai a. Upa tual phira chu lo nui hakin, E, Lalnu, kan chemi hian Sailo ngurpui run lawi a tum lo a ni ngat mai. Enge maw chuti taka lo neih chak chu nei veng hmiang. Lalfanu tih vanga lo neih kham tur tih la awm lo. Chemi thlawh hma tur zawng ram tina ten lo vah kep che se la, thlai chiang i lo pawh i pi in anga lam hla lutuk a ni lo bawk a, a lo tihsak ve mai ang che. An tih takah chuan Lalnu pawh chuan rem a ti ve ta. Oi, ka chemi ve hi zawng, Sailo Lalfanu zia hi a pawl pha mawlh lo a ni. Kan pasal tha te thlazar hnuaiah chuan han nei ve pauh ta che le, a ti ve ta nge nge a. Upa Tualphira chu lo nui put putin, E, Lalnu, thil hi a eng lam zawng zel hian thir tur a nia. Che mi tan pawh a nuam zo lel tur asin, tih pah chuan Ngurthani chu an melh zuk a. Ngurthani lawm leh zak bawk si chu lo sen tan tan mai. Tunah zawng a ramtina te nen tuk chhuakin an inhmu ve thei dawn ta a ni. Tuk thuan bar lai chuan Upa Tualphira chuan a ramtina chu engkim hrilhin, Taia hei kan lal fanu hi engkima pasal tha ten in kut ken a ngai dawn a. Sa leh ralah pawh ni se a him ngei ngei tur a ni. In than a mawiin kan lalnu tan pawh engkima engkim in ni a. Sa leh rala tawng chhan tlak tak ni zel ang cheu. Kan valupa Rengliana leh a kawi te lakah sawn hnung lama mit nei angin awm ula. In ural tawna hi a kam a sum lo deuh thin tih loah chuan a zui tlak tak zet a ni. An ti charh charh a. Ramtina pawh lo bu nghat nghatin a kam ten thuah thuak hnu chuan a ipte pui leh chawfun chu ban a. Silai puiin a rocher a tein lam chu a pan ta nal nal a. Kawt chuan thlen chuan a ral tawna ho chuan lo thu farin Tinchhawni te lo tur vah tum an ni a. Tinchhawni pawh an zingah chuan lo awm vein a hmel a nung sar mai. Raltawna chuan a rocher an melh rulh pah hian, Tiru, i kal ang u. Chhawni te lo tur zawng hahnih bak a ni lo vang e. I zo vat teng u khai. Ram tina te lah hi in muang de daw lutuk a, mahni ei zat zet hi ek tum kher loh tur, an ti a. Ram tina chu nui put putin, Hmingthanga nu hi lo mawle, hnah thial hnah min chah khang lang a, bakah u Raltawn, kumin chu ka puiin lal fanu lo tur, a tih rual chuan Raltawna chuan lo tawng khalin, Ram buh duh kan hria kan hria, kan vahsak em em ang, tiraw Chhawni, a'n ti zung zung a. Ramtina chu hawi hau mai. Lal fanu chuan a thiannu Tinchhawni bulah a lo sawi vek tawh chu niin, Aimawia lah chu chempui hrawl zet nen chuan a kal zai rut rut a. Aimawi, ar ha ṭi mang e, zai zai teh su. I kel rawl khan tuma lem thlu hlei lawng e. A ral tawna bawk chuan an ti leiin Aimawi zai lai chu tawp chut a. Ka la bin khawp ang che mawle, an ti thla ngawt a. Awle, tun tum then atan chuan khati chin kha a lo ni leh ta. Kan Mizo pi leh pu te nun hi a mawi a ni. Ai upa te zah thiam te, ai naupang te dawm thiam te, pasal tha thawnthu kan ngaihthlak thin te hi thangthar te hian a takin nunpui la, tichuan kan hlawkpui a ni mai.